Bamako, Mali khawpawn lama chenna in tlawm takah chuan naute pakaw thawm chuan boruak a luah hneh hle. Nui thawm zawhna ke pen thawm leh zai ri te nu leh pa tam tak ten an sum tuah ngai loh tur thil a ni. Nimahsela, Halima Sisi leh Abdul Kader Arbi te tan thawm mak leh ropui tak a ni thung. May nili kum zan hi 25 khan khawvela nau piang non-uplets dam chhuak awm chhun hmeichhe panga leh mipa pali te chuan an pian cham kum lina chu an lawm a. Kum zan hi 21 kha chuan medical lam atang chuan thil theih lo a ni a. Nimahsela thil ropui tak mai naute pakua chu tum khatah nu pakhat atangin an piang ta a ni. Tumbuktu Mali-a kum zan hi 21 khan a intan a, nu pakhat naupang te Halima kum 25 chauha upa chuan nun pangngai a hmang ve a. Nimahsela a naupaiah chuan thil danglam deuh mai a hre ta tlat mai. A pai tan tirh thla tir atangin Halima hian a chhungrilah thil danglam tak mai a awm tih a hre thei. Tualchhung doctor-in ultrasound hmangin endikna a nei a, phir a pai ni an ring a, a hnuah pathum, pali a ai tam zel chu rindan an nei bawk a ni. Mi tuman a zat chiah an sawi thei tlat lo. A dul chu a lian zel a, thil mak leh rindan chu a lian chho zel bawk. Buaina awm thei dawna an hriat avangin medical lam hmanrua te chuan hetiang ang nau pai tam lutuk hi an dawl zo dawn lova an hriat avangin sorkar chuan thutlukna hriat reng tawh tur a siam ta a ni. Halima chu Morocco ah sawn turin an ruahman a, clinic hming thang tak Ein Bora Clinic, Casablanca ah te chuan an sawn ta a. Airport ah Halima chuan a pasal Abdul Kar a kut chu nghet takin a chelh a, Abdul Kadar chu a ding a, a rilru chu a hlauthawng a, chutih rualin beiseina lian tak a nei bawk. A nupui chu a hrilh ru ta a, eng thil pawh thleng se malin i awm lo a nia tiin a hrilh a, tichuan May nili kum 2021 ah history siam a ni ta. Caesarean section ah Halima chuan naute pakhua a hring ta a ni. Ada, Umu, Hawa, Kadia, Patuma, Mohammed, 66, Umar, El Haji leh Ba te. Nau neihna room chhung chu hlauhthawnna in a khat a, an dam chhuak a ngem? An beisei a sang lo khawp mai. Non-ublets naute pakhua tum khata piang hi hriat tur vang tak a ni a. Medical hmanrua tha tak nei ram te pawn an enkawl dam zo mang ngai lo. Rindan hrang hrang a awm chungin an zavai hian an dam chhuak vek a ni. An tehin dimdawi an ngai hle a, mihring kut phah aiin an lian zawk chauh a ni. Incubator sa rang takin hruai nghal an ni a, an zavai chuan an nunna chhanhim nan tube an vuah sak vek bawk a ni. Hetih mek lai hian Halima chuan intensive care ah dam chhuah tumin a bei ve mek bawk. Thi leh dam inkarah a awm a, hun thim takah hian tawngtai thu pakhat a cham reng chu an zavai hian vawikhat tal pawm vek thei tur hian min dam tir hram rawh tiin Pathian chu dil a ni. Thla 18 chhung damdawiin chu an khawvel a ni ta ringawt mai a ni. Abdul Qatar hi sipai a ni a, pa a nihna hlen turin a changin chawlh a dil a, a nupui kiangah chuan a awm ve thin a ni. Tube te tak te hmanga naute chaw pek a zir a, diapers thlak te, naute an ṭah changa awm tlei ang te a zir chho a ni. Naute an tlei hnuah Halima bulah chuan thuin a kut chu a chelh a, Tumbuktu Golden History chanchin chu a hrilh thin a ni. Engtik ni ah emaw a fate pakua nen thlalera a la hruai tur thu a hrilh bawk. Naute piang tam tak chanchin hi a darh chiam ta a, Tokyo atangin New York khawvel chuan Malian nupa huaisenna leh hmangaihna chu an fak a, mi tam tak a fuih thar bawk. Malian sorkar chuan an chhungkua chu kawng engkimah a tanpui a, damdawiin senso a tumsak vek a, Khawvel hriata naute chu an ram rohlu a ni tih an puang zar bawk a ni. Mi tam tak ngaihsan leh an rilru pekna ni mahsela Halima leh Abdulkar hi inngaihtlawm takin an awm thung a ni. Interview na an pa ber chuan lar kan dil lo, nunna chauh kan dil a ni tiin a sawi a. Tichuan December kum 2022 khan doctor ten hun rei tak chhung an lo nghah tawh chanchin an hriattir ta. Naute pakuate chu Mali-a kir leh turin an hrisel tha tawk tih an hrilh a. He chanchin hian ram pum a luah ta a ni. Bamkau International Airport-ah mipuite chuan an chhungkaw lawm tur hian an kal khawm a, flag an vai a, an zai a, an lam bawk. An nu leh pa ten an fate pawm chunga thlawhna atanga an chhuah chuan Indona atanga sipai chhuan awm tak lo haw leh ta ang mai an ni. An ram sorkar chuan an chhungkua hi in lian tak an chenna tur an pe a. A chhungah chuan naupang mutna tur, medical room leh infiamna hmun tur te a awm a, tin anmahni enkawltu tur te pawh an pe bawk a ni. Nimahsela hetiang khupa thlawpna an dawng chung hian eng thil maiin naute pakua a ruala enkawl tur hian a inpeih tir thei tak tak lo. Chawpek chu hna pangngai ringawt a ni lo va, buaipui tak tak a ngai a ni. Hmun tin maiah nute tui dahna bawm a let rem rum a, diaper ringawt pawh tam tham taka lei zel a ngai bawk. Mut ringawt pawh thil hlu tak a ni ringawt mai. Naute enkawltu tam tak leh medical assistant te puihna hnuaiah pawh Halima leh a pasal chuan Thutlukna nghet tak an siam a ngai ta. Kawng engkimah an fate tan an awm a ngai a ni. Tlai khat chu naute pathum an tap a, pahnih chu diaper thlak a ngai a, a dangte chu an awm hle hle thei lo bawk a, Halima chu a mittui a tla hial a ni. Abdul Qatar chuan pawmin hlim sang chungin a hrilh ru a, Tun hun hi kan paltlang thei nih chuan ka hmangaih, engkim hi kan paltlang vek thei dawn a ni, a ti. He thu hi an chhungkaw motto a ni chhunzawm bawk. Thla tam a liam a, naute pakua te chu an chak chho tulh tulh a. Kum zan hi 23 kum tawp lamah phei chuan an inchhung chu Tap thawm ringawt ni lovin naupang hlim thawm chu hriat tur a awm ta a ni. Non-oblets te chu kein an kal ve thei ta a, an personality chu a rawn langsar ta hle bawk a ni. Adama piang hmasa ber hi a upa ber angin a awm a, ngaihtuahna tha tak a nei a, a unaute tan infiamna, intihhlimna tur a buatsaih thin. Uma, ngawi renga lo thlirtu chuan art a ngaina a. Blog chu darkar chuang a rem thin. Hawa ve thung hian midangte puih hun leh thlamuan hun a hria, midangte kuah hun tur chu a hre hle thin bawk. Kadia hi thil chik mi tak a ni a, toys thiahsawma zirchian te a ti thin a ni. Fatuma hi nuih duh mi, lam thin leh midangte hming lem phuahsak thin a ni. Mipa ho bikah Umar hi midangte veng thin a ni a, a unaute chu zantin a endik thin. El Haji hian mumang a nei ve thin thung a, tukverh pawn lam chu thlirin engtik niah emaw a thlawh hun tur a sawi thin a ni. Ba hi tho thang tha tak, che zek thin, football khelh nuam ti tak a ni. Mohamed a teh ber hian zai nuam a ti thin hle bawk. An nitin hun hman dan chu uluk takin an ruahman a, breakfast infiam hun, zirlai, chhun chaw mut hun infiam hun, zanriah, inbual leh mut dawna thawnthu ngaihthlak te. Kum san hi 24 khan an unau hi Bamako Private Kindergarten-ah an inziak lut ve a, school chu an tan tirah nuam an tiin special class an tan an buatsaihsak bawk a ni. An zirtirtute chuan an unau rual chu naupang lar tak ringawt an ni lo tih chu an hmu a, an fingin thil zir thiam zung zung mi an ni tih an hre chhuak bawk a ni. Adama chu leadership nei tha, Umo chu mi puitu tha tak, Kadia chu puzzle awlsam taka a solve avangin zirtirtuten mak an ti hle bawk. Fatumain midangte a nuihtir thin a, Uma group game-ah a ti tha ber a ni a, El Haji-in classroom bangah thil lem mawi tak a ziak a, Ba chuan intlansiakna zawng zawngah pakhatna a la vek bawk. Mohammed chu music class-ah hlim takin a zai thin bawk. Full time-a puitu nei mahsela Halima leh Abdulkar hian zan tinin an tihdan thin pangngai chu an chhunzawm reng a, sitting room-ah kalkhawmin thu an chhiar a, an zai a, an thil tum te naupang hote nen chuan an sawi thin bawk. In chu a reh thuap hnuah Halima chu room-ah te kal kualin an fate mu lai chu a thlir thin a ni. Hmangaihna chuan a mittui a ti tla fo thin bawk. Abdullah chuan a hmuh ve leh pawmin nunna kan dil a, kan thil dawn hi en teh le tiin a hrilh thin a ni. April kum 2025 non-oblets te chu an chhang lian tawh hle a. Bomra tawng chu an thiam na hle tawh a, French tawng pawh an zir a ni. Thenkhat chu a khat tawka endik an la ngai a, an zavai chuan hrisel leh chak tha takin an chhang lian a ni. Sorkar chuan an chhungkua hi a la thlawp chhunzawm zel a, University-a an thanlen huna an kalna tur pawisa pawh a ngaihtuah sak vek dawn bawk a ni. Nimahsela, Halima leh Abdulkar te hian school atanga an zir ngai loh tur zirlai pawimawh tak an zir chhuak. An nu leh pa te an tan an inpumpek dan, an hmangaihna leh an tan an awm rengna te chu an hre reng tawh dawn a ni. Moroccan damdawiina thil mak anga intan kha chena in chu nunna, chakna leh hmangaihna in a chhungkhat ta a ni. Non-Ublets te hi an nihna tur ang takin an chhang lian a, hun harsa takah pawh hmangaihna chuan hmalam hun tha tak mi tam takin an suangtuah theih loh tur chu a siam sak ta a ni. Heng zawng zawng hi Non-Ublets ten an siam vek a ni. Tin, kan hriat tur pawimawh deuh mai chu anni hi Guinness World Record ah pawh an hming ziah lan hial a ni bawk a, tunah hian khawvel pum hmelhriat an hlawh a, tun dinhmunah hrisel tha takin an chhang lian mek zel a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Aw lehkha tih zawng kha tun tum video a kan ngaihthlak theih chu a ni e.